Vawiin chu Sialsuk tlang han fan tum leh ila nimin lamah khan kan kal a ruah leh chhum a tam lutuk a a tih tak tak thei lo a vawiin hi eng nge maw kan an dawn ni tunah hian Sialsuk tlang panin kan han inkhalh chho leh a helai hmun hi Sialsuk tlang a luhna ber gate awmna lai panna kawngpui kha a ni a helai hmunah hian kan han tlan lut ang a Sialsuk tlang a theih ang angin fan kan han tum leh ang a ahh engtin nge khua a that dawn em kan hre lo a khua that loh chuan thlalak hi har khawp a niminah pawh kan buai tawh a vawi Helai hi Sialsuk tlang luhna a gate pui ber chu a ni a helai hmunah hianin kan han tlan lut a hei hi ticket pe ah eng nge ni entry fee pekna a ni a hei tlang committee kan hotute leh ah entry fee pekna duty te an lo awm a dawr a ni nghal bawk a tihian Sialsuk tlang a sang lampang te kan han pan chho leh ang a helai hi a kal chhohna pui ber a ni a P_C_C pavement in ti hian kan khawtlang hruaitu ten an han siam a helai tlang hi eh kan video hmasa lampang episode one leh two ah khan a lang nual tawhin ka ring a helai vel hi chu kan ti lang tam lo ang a amaherawhchu tlan pahin eh kan han la chho ve deuh pawr pawr a helai tlang hi tlang bawk lo awm hmasa ber ah gate atanga lo awm tlang bawk awm hmasa ber a nia helipad awmna te a nia cross dinna te kha a ni a tichuan helai hi ahh tlang phul hring ah lo lang ta a tin helai kawngpui hi ti hian tlang sir zelah hian a kal phei a chulai chu tlang chhip lampang pan chhohna kalna kawng ina a pawh phei zel a kha a ni a kan tlan zel dawn a hei Silsuk tlang hi tunah hianin fur ruah tui te a lo tla tawh bawk a a hring mawi em em mai a ah han thlir vel hian mit a hahdam sawng sawk a ni helai kawng thlang ami hi tui zem lo lang khu phe ho ina tui an dah khawlna Sialsuk ina tui kan rin ber public water ah eng nge ni an han sem a an han dah khawlna hmun kha a ni a tin helai hi nimin lampang kan video hmasa episode 2 lamah te pawh khan a lo lang tawh helai kawng kan tlan phei lai hi chu helai kawng ha han inkhalh phei te pawh hi a nuam ve riau a ni tin tlang a phul a hring mawi a saw lai tlang lo lang sa sai lam lampang te a ni a tichuan chhiah tlang khawchhak lampang te tin a lo lang a Silchuk tlang atang hian khawchhak lampang hi an hawi chho ila khua lang thui ve em em a tlang te a lo lang a khatiang ang khan Mizoram hmun hrang hrang te a lo lang a helai hi a kawn lo awm lai kawn hi Thantluanga kawn tiin kan sawi tawh thin kha eh helai khua mite chuan Thantluang kawn tiin kan sawi tlangpui a ni helai hmun hi. Hei tunah hian tlang leng tur khual khua atang te pawn an lo kal a two wheeler pahnih a lo tlan lut a ni. Tichuan khi khual khua atanga lo leng thian ho te pawh an ni ang tlang lampangah a sang lampangah an inzui chho dam dam a ni. Tin chu kan tlang leng tlang thla la tura ka kal nawn leh chu kan tluang kawn thleng kha scooty in kan kal a eh kan tluang kawn chak lampang hi hei thian pa RT ah Pu Thanzuala fapa taxi driver kha a lo kal hlauh mai a a ni rickshaw in an pa fai in hei ka tawng fuh a kan tluang a kawn chak lampang kha rickshaw in min phur chho a chuan man pawh chu ka keng mang si lo a ti hian. Engtin nge mawni kan intih dawn ni min ngaidam mai dawn a turah ka ngai a rickshaw in kan chho a tlan a lo nuam phian mai hei helai chho phei hi chu hei cement in an lo zut a tlan a nuam khawp mai chu lai chu ka cyclist ah khuanin ka lang ve det det in ka hria thil chhuk tlang hi kan sawi tawh thin ang khan. Tlang phur nuam tak a nih rual hian a sirah hian ram ngaw tha em em mai thil suk ho in a kan sawi dan chuan zo ngaw kan tia zo ngaw tha lutuk mai hian insi reng hian an awm dun a khuarel mawina an tho chhuak dun viau a ni tlang phul nuam lutuk karah ngaw tha lutuk mai a awm hi he ngaw tha lutuk hi he Sialsuk khua mite chak lakna eh pakhat a ni a lal lal hun lai atanga reserve ngaw an tih kha a ni a reserve forest tha tak kan nei a tun thleng hian thing hring te la la lak khap a ni a. Ti hian Forest Department ten an enkawl chhunzawm a, Forest Department mai bakah hian khawtlang hruaitu VC te yma te pawh hian strict takin khauh takin helai ramngaw hi an la enkawl a, hei han en ila he ngaw hring tha em em mai a lo awm a ni. Helai hmunah ke a kal chho tur kha rickshaw ka pawng fuh hlauh mai a, ka van nei khawp mai an ni pafa hi patrol zawng tura kal an ni amaherawhchu hei. Kan in nang fuh a, an chuan phal an kal thleng kal thlen thleng thleng chu ka kal ve dawn a ni patin a chuta tangin video mumal deuh zawk kan siam ang a, nimina kan kal kha sawi leh sawi hnu chhum a zing chuai chuai a ruah sur a, a engmah a lang hlei thei lo a, he helai hian rickshaw pakhat pawh hei a lo awm a, a nuam dawn riau mai hruaiin chu. Tunah hian Silchuk tlang chhip atangin. Watch tower an sak mek atangin kan hawi vel a he lampang hi Thenzawl kawng Sailap kawng lampang a ni a helai Silchuk veng pakhat Lungbel chhuang a ni a hei in te pawh a lo awm nak nak a Lungbel chhuangah hianin ahh Chhungkua engemaw zat an cheng a, tin hotel te a awm a, khualzin te thawhna hmun a nia saw laia piah lampang tlang saw Thenzawl a ni a, saw chhum in a bawh leh chuk chuk tawh mai, tin ka helai watch tower atang hian kan han hawi kual zawk dawn a ni. Tlang chhip atang chuan kan han thlir a, hei Sialsuk helai hi a lo lang a, tlang cheng te pawh khu. A hnuai lamah lang a tlang cheng a lang a ah vai veng chhip lampang te pawh a lang a tin ah tun hma bawk te veng zawl an tih thin police veng new eden tuna a hming thar ni ta heng te pawh hi lang a ni tlang hemi watch tower atang hian kan han thlir a hei tin silsuk mai bakah hian khi lai khian hmuifang tlang te chu a lang a tin hmuifang tlang piah lamah Samlukhai khua thenkhat te pawh helai hian. A lo lang a ni Samlukhai ah thlangah hian khaw pakhat a awm leh a hei ah phone atanga zoom kan nia a lian a lang lian thei lo mai thei a lungsei khua te pawh a lang a ni saw leh sawn lungsei a lang a tin khulai thlangah khawn dar lung lampang te khaw lek sabual kan tih ang chi te a lang a hei heng lai ruam hi Silchuk ram leh Samlukhai ram vel a ni a kawmsat a bawk tlang te pawh a lang mai thei Chawngriang tlang tih te ah ka hre thiam ve chiah lo a kei chuan. Ah heng lai hi khaw tlang chhip khaw thlirna atanga lan dan vel a nia tihian zo ngaw a lo lang khup bawk a silsuk zo ngaw hi nuam em em a tichuan heng hi silsuk tlang chhip atanga ih a lan dan tlangpui a nia hei hi ih watch tower an sak thar khaw thlirna ah tunah hian sak mek a nia ih hei vawiinah pawhin hnathawk tute an awm nek nek a ih an hnathawh kar lakah an han inzep ve a nih hi tichuan nimin lampang kan video ah khan hei tlem ka sawi tawh a amaherawhchu kan sawi tha leng a hei. Silchuk tlangah hian helai hi lal in hmun thin a nia tun hma chuan chulai hmunah chuan Mizo pa in a awm a khu lei ka pui te a awm a ih helai hi tlang tlawh tu te tan pawh Mizo pa in sak a chhungah pawh luh theih a ni a tlawh tur a awm bawk a ni tih kha kan han sawi lang tel a ni. Tlang chhip atanga han thlir hianin Piankhai te a nia Pianphar tlang a lo lang duai bawk a sawng lai chuan. Tiang lai hi ram khek te ania ram hming hi ka hre lutuk lo a changpui ruam te lang pha em ka hre chiah lo lang pha chiah lo mai phei a chung lai vel te saw a ni e ka chiang lutuk bik lo a keimah thla la tu ber hi thu lai khu ting pawh kam vel te pawh a ni mai thei huan te awm a lei let te pawh a awm a khu lai velah khuan an zoom chin a heng lai hi lei let a ni tichuan heng lai thla hi lungbel chhuang a nia lungbel chhuang ah. Bul velah pawh hian far kung te pawh awm nek nek a ni. Heng lai hi khawthlang chhim lampang a zawk va nih chu a lan dan a ni. Heng hi chu tam lutuk kan la lo ang a tlang vel hi kan la uluk deuh tur a ngai ila tha awm e. Helai hi Sialsuk hmun chung tlang chhipa khawthlirna tur in an sak mek chu ni a, hei hi watch tower a nia sang tha dawn khawp mai hei an sak. Ahh hei kan han en chiang a chhawng a chhawng zawng chuan chhawng thum a nia hnuai ber hi hei in anga hman theih tur a ni bawk a riahna te pawh awm thei tur a ngai la helai hmun hi cement concrete a siam a ni a tlang leng te tan khawthlirna tha tak a awm thei dawn a ni. Vawiin hi hei khaw that lai chuin tlang chhip kan han kal a, ruah lo sur leh engtin nge maw kan tih dawn ni le, hei a va buai thlak em em ve maw le. Tlang chhip lama awm pakhat Darkhuma tawngtai puk an tih hmun tlawh turin tunah hian ka kal mek a. Nimin lama ka video siamah khan a chanchin te pawh tlem kan sawi a, he video in lo en a nih chuan episode 2 zawk kha ka channel a Sialsuk tlang bel chiang ang tih episode 2 ah khan Darkhuma tawngtai puk chungchang chu tlem ka sawi a, amaherawhchu nimin kha ruah te sura khua chhiat em avang khan a hmun tak chu kal loin a chanchin tlem helai tlang ah hian a awm a ni tih ka sawina kha a awm a khang te pawh kha in lo en nawn thei ang a tihian phul leh ngaw hi a inchhi rial hian a awm a a ngaw hnuai a lo phul cham diai a tih lak an sawi sual awm lo e tichuan chilhsuk tlang chhip atanga a thlang lawkah khanin Darkhuma tawngtai puk chu a awm a vawiinah pawh hian khaw that lai chuhin nimin lamah kan kal fuh lo em mai tiin ka han kal chho leh a amaherawh chu beisei ang loh takin chhum a lo zing leh chuai chuai hman a kan thleng chho a rei pawh kan la awm hmain chhum a lo zing leh a hei helai hmunah hian waiting shed nuam deuh mai a lo awm a hei hi forest department ho te siam ni awm tak a ni e helai hmunah hian a sirah hian bawlhhlawh paihna tha deuhin a awm bawk a tlang leng te hian min hriatpui tura kan duh fo chu kan bawlhhlawh te hi bawlhhlawh paihna hmunah min paih sak thin turin kan ngen a che u helai hmun hi bawlhhlawh paihna a ni a hei waiting shed te hian nuam takin a awm a tlang ti hian ah thing karah thelh nuam takin a awm bawk a ni. Darkhup atang tlai puk chu kan thleng a penna chu kan thleng dawn chu ni mai a helai hian lungphun pahnih lo a awm a helai lungphun inziakah hianin hei Darkhup atang tlai puk tih lo in fein a lo inkawk a pial lei thuah riat hnuaia zal tawh hnu Lalpa hun tiam kum sang rorel hunah chuan hringnun leh famnun kan leng za ang phuntu Lalawia tih a ni a tin helai a piah hian hriatrengna Darkhuma tawngtai puk kum sangkhat zakua 20 vela a Lalpa a pawlna thin puk a ni phuntu a fate Sim Hmingthanga Lalengi Lalawia Ar Lalsanga Lalzuala, Lalrinliana tih te a ni a, helai hmun hi Darkhuma tawngtai puk peng a ni a. Tin, kan sawi leh duh zawk chu Darkhuma tawngtai puk kan luh thlak hmain helai kawnga kal thlak hian Theirekawna pawh thla a, Theirekawna atang chuan a chhak lawk chu min lo hretih ang mawla kan khuh leh rih a. A chhak lawk chu Batling tlang a ni tawh a, helai atang hian Batling tlanga kal thlak thei a ni tih kha kan han sawi tel duh a ni a. Zongaw chhunga lut thla hian tichuan Darkhuma tawngtai puk chu kan han lut dawn ang a. Ruah sur tur a intham leh a, hei mi hi tunlai hian an kal thin awm ka hre lo a, Darkhuma tawngtai puk kawng hi a nal viau mai thei a, thla la chung bawk siin kan kal thla dawn a ni. Kan tawlh thup palang tih te pawh hlawm ang reng khawp mai. Tihian hei a kawng chu tikhuan a awm thla a, hlawm tak a ni lem lo a, amaherawhchu fimkhur ve deuh erawh chu a ngai a, naupang te kan hruai a nih chuan puitlingin en deuh hlek a kal thlak tir chi a ni awm e Darkhuma tawngtai puk hi keimah channel ah hian Darkhuma tawngtai puk ah pil deuh liau liau hian tun hma deuh hlek khan video pakhat chu ka upload tawh a kha te pawh kha Darkhuma tawngtai puk Sialsuk tiin search ula in hmuh tho ka ring a vawiinah hian tun hnuah kan kal rem chan leh takah chuan a hmain video te lo siam tawh mai la ka zuk kal thleng ve leh hrim hrim ange ka ti a tihian. Kan kal ve leh a ni a, video pawh hi en a nuam lo maithei a, fimkhur deuh hlek a kal a ngaih avangin ah kal pah a a tak ngei a lak kha ka duh si a, helai a kil vel pat ek leh lung sam vel a lo awm a, pal tlang hu phur awm ve deuh hlek a, thla la chung kut lehlama indawm ve deuh hlek a ngaih avangin tihianin hei a kalkawng thla chu ni hetia a lang tawp mai khupuk chu ni tawh mai a ni. Awle tihian Darkhuma tawngtai puk chu kan thleng thla ta a, ah Darkhuma kan han ti ve lawl lawl a, Silchuk pa a ni a Pu Darkhuma tih awm tak a ni a, amaherawh chu a hming chawina chuan kha Darkhuma tawngtai puk tih a lar kha a nih avang khan a pu kha kan han ti lutuk lo a, min lo hriatthiam ve te pawh an chhungte an awm chuan hriatthiamna te pawh kan ngen a, hei Darkhuma tawngtai pukah hian ih helai a kilah hian bible a awm a ni, he bible hi hei kan han la chhuak chin anga ih helai hi ramhnuai deuh reuh puk ngang an ni a, a hmuar ah in a lo englo bawh nasa ve tawh riau mai a, hei bible a awm a. Helai hmun hi tawngtai nan te Bethel nan te pawh duh tan chuan hman thei a ni a, hei Bible chhiar tur te pawh a awm a, tin helai hian pen a awm bawk a kan hmu awm a khi lung karah khian helai a tlawh tu te hian duh chuan hming ziah thei a ni a, amaherawhchu hei. Fur khua nia bible hi a hmuar nasa khawp mai a a pawi ang reng viau a amaherawhchu hei helai hian register bu a awm a tlanga kal te ah hemi Darkhuma tawngtai puk tlawh tu te hming ziahna te tin Pathian thu te pawh aniang a Pathian thu chang tin a tlawh tu te pawhin a eng emaw Pathian a pawlna an neih chungchang an ziah theihna tur a buatsaih a nia hei hi bible hi tu leh fate dah ni turah ka ngai ngawt a. Ih tha lai kan kal lai kha chuan bible pawh hi tha viau a marawh chu hei tun hnuah chuan a lo hmuar nasa mai a fur ruah tui polythene in an tuam a marawh chu polythene a tuam mah ni sela hmun hi hnawng deuh aniang ah lo hmuar ve tlat mai a pawi khawp mai a marawh chu bible a awm hrim hrim hi a hlu a ni tichuan darkhum atang tawngtai puk chu heti deuh hi ni mai a a thlangah hian han kal em em na tur a awm lo a hei lung pang lung bang a awm phei a hei hi a tawpna chu ni mai a. Tihian kan han inher anga chak lam zawngin kan han thlir anga khi khi Darkhuma tawngtai puk awm dan chu ania i bible khi ka dah tha leh dawn ania ka pack tha leh thlap dawn amaherawhchu chu video thlang lamah kan lak ri vangin tikhian ka kalsan bik lo ani tih kha ka han sawi duh ani i khua chu tha sela chuan helai hian tihian hei chhum a zing chuai a helai tak vel atang hian lungbel chhuang te phar tlang te deer khai maw Sailam lam leh Thenzawl lam te lang ve ut thin kha nia chhum a zing leh sia lang thei lo a, a pawi khawp mai. Sialsuk ram hrang hrang te pawh helai atang hian a lang thei a ni. Helai hi Darkhuma tawngtai puk tia nimin video hmasa episode two a ka rawn sawi kha a hmun ngeiah ti hian ka zuk kal chil a ni e. Ti hian Bible hi kan pack tha leh lawk ang e. Tawngtai puk panna kawng hi hei a chho zawn kan han tia helai hi a kalkawng thlah chu a ni a amaherawhchu fimkhur ve ngai kan tih kha pawng basanga ngawt chu a ni lo a hlauhawm tak phei chu a ni lo a he thlang lampang hi tian a kham thlak ve deuh avang hian a tlawh tute pawh kan fimkhur a tha a leh thingtlang naupang kal thang tan kha chuan kan tlan zawt zawt mai kha ning ka hria tlem a kan lo len ve tak deuh hlek hnu hian keini ngiang pawh kal fimkhur a ngai ve ta khawp mai helai hi a kawng awm dan chho a nia. Khi ti khian a khilai khian tlang kha a pawh chho a ni kan duh tawk ang. Darkhawm atang trai puk atanga ka chhuak chho chu tihian tlang phur kha ka han pawh chho leh ta a tihian kal lama ka kalna kawng tho mai kha kan tlawh chho kan zawh chho leh zel a tikhian tlang chhip kha a lo ni deuh tawh mai a helai vel hi Sialsuk tlang chhip vel bawr a chhip tak chu khi lai deuh khi la nia mahra chu henglai hi a tlang bawk hnuhnung ber a ni a helai hianin N_S_S ten tlutna an lo siam a Thenzawl Higher Secondary School N_S_S ten a ni hi khua tha se chuan helai pawhin khawthlir a nuam khawp mai helai atanga khua han thlir a Mizoram chhim lampang a lang. Thui ang reng viau a helai hmun te pawh hi thutna nuam tak a awm a hei tlang leng thin te hian mei an chhem thin a niang tlangah hian tent te rawn keng a riak hi an awm ve deuh reng a chung mei chhemna te pawh chu a ni maithei e Sialsuk tlang chhipah pawh hian thing chi hrang hrang a awm a hei chawng kan tih hnai nei nasa deuh ang te pawh kha a awm a hei hi tun hmaa Sialsuka ah eng nge ni hmun chung tlanga kan pi leh pu te an chen lai a. An phun te pawh ni maithei awm e. Tin Silchuk tlang chhip ah hian khu khulai khu kan han en a, ahh rangva siam inchung waiting shed a awm a, a thlang chiah khu tanky nia phe sorry ahh tui dahna tura VC ten an siam a nia rural development hnuai atanga scheme pakhat an hmu ania tui a tling em ka hrelo a tunah khuan khulai pawh khu tui khawlna tha deuh pakhat a awm a khumi waiting shed chung atanga rangva inchung. Ruah tui lo tling khawm kha khutah khawn a lut khawm tura siam a ni a, Sialsuk tlang hi kan sawi tawh ang khan ngaw nena inzawm avang hian ah phul kar hi chu ah engtin nge ni kan sawi ang a thelh deuh a amaherawh chu a thlang lamah hi chuan ngaw chhah tha tak mai kha a la awm a ni tih kha han sawi nawn ve leh reng reng ila khilai khi a tlang chhip tak chu a ni e khi watch tower te pawh a lang riai riai e. Chung tlangah hianin khua a awm thin kan tih kha. Tuna Sialsuk an luah hma hian kan pi leh pute khan khua an han din tawh thin a, chuta tanga Sialsuk in sawn thla chu an ni a. Helai an awm lai hianin hei sangkhat chukua 23 a ni ang. Lalhnu ni hriat rengna thih kum ni 13 thla thum sangkhat chukua 23 tih lo awm a. Helai te hi tlang bul thut lekah hianin an inphum ni awm tak a ni. Hei. Thlan lung a lo awm tlat. Cross chhinchhian a awm a, sangkhat chakua 23 ah pawhin Kristian an ni tawh tihna a ni hmel e. Tlangah hian thing leh phul mai bakah hianin hei builukham par ah builukham te pawh a lo awm a, par chiah lo zawk a ni. Heng hi builukham kung. a nia builukham hi medicinal plant tha tak mai ni te in an sawi thin a heng hi builukham te pawh hi a awm a par a an rah a ka dum huam in a rah te hi kan ei thin a ni tunlai naupang hian eina chang an hre ve ang emaw ka hre lo a heng hi builukham kung te pawh a nia kan ti lang ve zuai zuai a ni e. Chuk hmun chung tlang chhip ah hianin tun hma lam deuh khan sangkhat zakua sawmkua pakhat leh sanghnih sawm kum khan thiang zau ho in lung an han phun a chutah inziak chu a lian zawkah hian Israel ten hmun chung nung ah ram ram lung an phun ta tih a nia an phun ni hi ni 13 thla khat sangkhat zakua sawmkua pakhat tih a nia piahah hian Manasya maicham ten ram an final ta. Phun ni ni ruk thla thum 2020 a nia a piah hian cross a awm bawk a hei silsuk tlang chhip lai tak a thiang zau ten an lungphun a ni silsuk tlang chhip hi nimin lam kan video pawh khan kan sawi tawh a hmun chung nung tih a ni thin a tun hnu thang tar te chuan hmun chung hi kan ti deuh mai a upa deuh ho hi chuan hmun chung nung an ti deuh kher a ni. Silsuk tlangah hianin tun hma chuan kan sawi fo tawh ang khan Sailo Lal Lallunghnema te chhungkua in ro an rel thin a, khua an din a, helai hmun hi hmun chung tlang hmun chung nung a ni thin a, helai hmun pawh hi tuna kan hmuh lai hi Lal in hmun thin a ni a, Pu Lallunghnema Sailo te in hmun thin a ni a, tunah hian tlang committee te hmalakna in Mizo pa in nuam tak sak a ni a, hei a sirah hian Mizo pa ek in te pawh a awm a, tlang kal thin te chuanin aah mahni duh lai laia inthiar mai loin helai hmunah hianin inthiarna te hi pan thin ni se kan ti hle mai a, Silsuk tlang tlawhtu te hi mi chi hrang hrang an ni a, khawtual leh khawpawl atanga rawn tlawhtu te an tam avangin inthiarna chungchangah hian aah eng nge ni remchang lai laia lo chhek ta mai mai hi Kan tawng zauh zauh thin a, kan tlang enkawltute pawn an sawi thin a, chuvang chuan helai hmuna inthiarna ang hi lo hre reng turin a bikin khualkhua atanga rawn tlawh te phei chuan helai hmun hi hmang remchang tur te pawhin kan han ngen duh cheu a ni a. Hei helai hmunah hianin in Mizo pa in a awm a, tin kan sawi tawh ang khan helai hmun hi Lal in kawt a nih avangin Lal Thuam Luaia Sailo 1922 a piang, 1925 a thi a nia, kum thum vel, kum hnih leh tlem vel a nia, Lal fapa amaw Lal unaupa te pawh a ni maithei a, keimah ber hian ka inchiang lo leh a, tichuan helai hmun hi hmanlai Lal in hmun thin a nia, helai Sialsuk hmun chung tlang an awm lai hian Sialsuk Lalpa Lallunghniama nupui tur kha an zawng a. Ih khutah Lunglei district khawthlang lampangah Sesawm Lal nula hmeltha Pi Dar Inpui Dar Inpui Lal fanu an zuk rim a, Sialsuk palai te an zuk kal khan khaw dang palai ten an lo rim ve bawk a, Lal fanu kha a hmel te pawh a tha ang a, inleng kha a lo nei pakhat chauh a lo nei si lo a, nupui tura zuk rim a. Zuk palai kha amaherawh chu Sialsuk pa an tia Pu Zataia ka sawi sual em ani khan hla in an chawi ta a kawl kawl ngo lo leng in min phei hrut em ni Lallung Rolura thlah Lallung hnema chan tlangpui vanrim nam rum rum a kan lenna tih an chham chhuah chuan Pi Dar Inpui pa chuan e vanrim nam rum rum ah chuan Ka fanu dar inpui chu han lawi rawh se a ti ta a, han tia palai dang inleng dang a lo neih te pawh chu ahh ahh beidawngin an haw ta Silchuk ah lawi turin a lo chho ta helai tlang hmunah hian kawl ngo lo leng ina a phei hrut kawl hawk lo leng pawh ina kawl hawk thlawk pawh ina a phei hrut chin tlang sang lutuk maiah chuanin umm pi dar inpui chu a rawn lawi ta a. Helai hmun chung tlang mai bakah hian Silchuk khaw chhunga an chhuk thlak thleng khanin Pi Darinpui chuan a pasal boral hnuah pawh rorelna te a keng kawh zui a, a fapa Lallung Lal Thangliana Sailo aiawhin engemaw chen ro a rel a ni tih te kha kan han sawi duai. Helai Lal in kawt vela kan han awm takah chuan chungte chu sawi rem em a, Silchuk tlang hi helai hmun chung tlanga an awm lai hian ih A tlang a sang bawk a tin chhum in a bawh nasa a hei khan chhukah te pasi a to thei e an tih thin kha a ni a chutiang hmun Boruak Zotlang sang boruak thengthaw nuam em em a nia. Hei lal in ah lal in kawt zawna tun hnua Mizo pa in an sak thar hi a chung chih khi di te khi thli in a lo chhem chhi a nih khi chei that deuh hlek chu a ngai a. Hei hi a chhung awm dan chu a nia helai hi sum hmun vel a nia sum te pawh kawtah sawn a awm a hei an dah lut lem lo a sum te pawh hi dah luh te pawh a tha awm e helai hi thlang lam hi ar chhiar a ni ve thung a hmanlai chuan hei ar chhiar ar lawn chhohna tur hian heng hi kawi hrui ang chi deuh zawng lei lawn an tia chung chu ih mizo technology ve pakhat a nia ramhnuaia an resource nei ang ang khan hmang tangkai thin a ni. He leilawn a hran pa tuk ngai loin kawi hrui ang chi deuh hi nia zawng leilawn kawi hrui chi khat te pawh a ni awm e he khatiang kha ar chhiar a ar an lawi chhohna turin an dah thin a ni hei hi zawng leilawn an tih a ni hei lai hi ah a kawt a ni a tichuan hei leikapui a awm a leikapui pawh hi tlemin a ram hret a ang a kan rap deuh a ka ti deuh a ni amaherawhchu a khuan hnawn deuh vang te pawh a ni awm e tihian lal inhmun chu. A kawt pawh hi hei tun hnu a laih zawl deuh hlek ni mahse la hmun hma hrim hrim laih zawl lutuk a ni hma pawh khan a rem hrim hrim a a zawl sa deuh hrim hrim a ni kan sawi ang khan helai hmun hi Silchuk lal lal lunghnem a sai loin a khua din laia an lal in kawt a ni a a thlang vel te pawh hi ngaw a ni deuh khup tawh a tunah chuan tun hma chuan lal huan te pawh a nih ka ring a an ti nge upa te ka lo zawt tlem lo va lal huan a nih thlak ka ring a ni heng lai thla te hi. A kum thlang lampang te hi chuan zo ngaw a ni a Sialsuk hmun chung tlang an awm lai hian ah chanchin sawi tur hrang hrang te pawh a awm a Mary Winchester ah an man hun lai vel bawr ang te pawh kha a ni phah em ka hre chiah lo a kum ah ka lo zir chiang lutuk lo keimah thiam loh tak te pawh a nia ah heng lai vel te hi hei far kung a ding a. Tin thing dang te pawh hei a awm thla khep khup mai a ni. Lalthuam liana Lalthuam luaia thlan sirah hianin thlan lung pakhat a lo awm leh a sailo Sakhuma tih a ni awm e. A thih kum hi ni ruk thlakua sangkhat zakua 27 a ni a hei a thlan bul khumi a design teh te kho lung an ker ni awm tak nge tun hnuan siam nge tun hma original ka hre lo a. Hei a design te hi tha deuh mai hian a awm kual reuh a a hmunah hianin a hmuhnawm reuh riau a tu tak maw niang hei te hi sailo sakhuma sakhuma nge sakhuma a ni awm e hei a inziak ah hi chuan a thlan khumi a design te pawh khu a nalh reuh riau a ni. Tlang kan kal nawn leh pawn chhum a lo zing leh tho si a buaithlak hle mai helai hi sawntlung pawng a ni a. Kumin hi hei pa sawntlung to hun lai nia helai hi chuanin sawntlung pa sawntlung chu to lo phawt mai hei sawntlung pawng a ni a helai hmun hi far kung awm pheina te a ni a far kung a karah hian phul hmun nuam deuh mai a awm a sawi leh sawi hnu kan tlang min tlawh sak tu te hi meichhem hi an uar thei lutuk a thin inah hei heng te pawh meichhem na hmun hi nia a hmun nuam deuh lai hian men lo chhem leh thin a. A pawi ka tih ang reng khawp mai lai hian thutthleng nuam tak mai a awm a helai hi khaw that ni chuan a thlang lampangah hianin khua thlir te pawh nuam viau a ni helai hi hei far rah te pawh leiah a lo tla thal deuh rum a hei far rah a ni a hei hi far rah tichuan far kung hei heti hian ah a lo ding a khi khi far kung a nia khua a chhe leh bawk si a a chhum a zing leh chuai chuai a. A buai thlak ve ang reng khawp mai a thlalak hi khua that loh chuanin a lang mawi thei lo a tin a lang tur ang ang te pawh a lang kim thei lo thin a helai hi Sialsuk tlang chhip sang ber dawt tu ah phul hmun nuam tak thin a ni a hei tunah chuan mei an chhem nasa lutuk a phul te pawh a lo awm theuh theuh tawh ringawt zawk a ni helai hmun hi hei far kung a ding. Ah far kung pathum a lo ding a lai hi khaw that ni chuanin thli an thaw a a daihlim nuam thei thin khawp mai helai hmun te pawh hi. Chawng kung hi a rei tawh hian kan ring khawp mai a Sialsuk hmun chung tlang an awm lai vel an phun a nih kan ring ngawt a lo ni lo ve thei bawk a chhan chu hetiang ang chawng kung vel hi chu mihring chenna bul vel in leh a vel dai vel a phun thin a nia eh Sialsuk hmun chung tlang kan pi leh pu te awm hun lai vel an phun daih tawh a ni maithei a ni. A nih loh pawn an phunna pawh a rei tawh tho hrim hrim in ka ring a khu khulai thlang khu tikhawn kawng a kal a chuan suk tlang chhip kal chhohna tur kawng a ni a hei far kung. A lo ding a heng lai vel te pawh hi thlalak ngaihna awm vak lo a ni a vawiin chu niminah chhum zin avangin thlalak a mumal thei lo a vawiinah khua that ta deuh e tiin tlang chhip lam panin kan kal a a hmun kan thlen hnu rei lo teh a chhum zingin min bawh leh bawk sia a buaithlak ang reng khawp mai Sialsuk tlang hi eng nge ni a chhim lam leh a khawchhak lampang hawiah hian kham chawi vel vek a nia hei a hnim a heng lai te hi kham ko sang lutuk a nia ih tlak palh pawh a van duai chuanin ah chet chhiat theih deuh mai tur a nia tlang leng te pawh hi fimkhur a tha viau a ni heng lai hi thingkung te chu ding mah sela a kham awih thla em em mai a chung chu sialsuk tlang a chhim lam leh ah a khawchhak lampang hawi zawnga a tlang chawi kham chawi vel awm dan a ni a ti hian bak deuh mai chu Sialsuk tlang pawh hi phul hmun thin kha ah thenkhat te chu hei hnim in a rawn bawh ve a hei kan hmuh ang hian hnim te a awm tam ta ang reng khawp mai a phul hmun thin kha tin di a karah hian a lo tla bawk a di te hi engtia han suat rem chi nge ah hre deuh te kan awm chuan comment lamah te khan lo sawi ula. Di a tlak tawh chuan phul kha a dip ral a, a di zawk kha a awm a, di phei chu a hnawk em em a, zung te hi leiah hian a inkaih thuk ang reng a, ah kan tlang phul hmun nuam deuh pawh hi ah thenkhat laiah hi chuanin di a rawn tla ve a, a buaithlak enkawl a buaithlak khawp mai. Tichuan helai hmunah hian hei hi chhawk hlei thla do ahh par thla do kung maw chhawk hlei par chhip a awm thin an tia hei hi heng te pawh hi phunna a rei tawh. Sialsuk tlang hi tlang char tih takah thing te pawh tun hma atanga phun thin a nia thing mawi tur ang chi te pawh a thang tha hlei thei lo a nung tha duh lo em em thin a thi fo mai thin a a puitling hi vang thin a ni. Sialsuk tlang chhipah hianin thlan a awm deuh fer fur a helai khuan din laia an inphum hmun te a ni a he thlan mual a ni ber ang chu helai hmun hi hei a then chu rawng hnuih thar ve deuh te pawh a awm a rawng lo kai te pawh a awm a nih hi. Helai hmun hi chu tlang chhip a thlan awm zinga thenkhat ho a nia helai thlan mual in phum ho te hi sangkhat zakua 25 te ania khilai mi pu lian kama phei lian kama phei khi chu kum sangkhat zariat 99 ah a pianga sangkhat zakua 25 ah a thi a ni hmel a kap denga khel te kum 45 sangkhat zakua 31 a thi te a ni helai hi do kungi kum 61 khel te a nia kum sangkhat zakua 35 a thi a ni hei an chhungte pawh an rawng te an vala hnawih thar hlawm te pawh a nih hi helai hmun hi Sialsuk tlang chhipa thlan. Awm thenkhat thla kan han la a, chhuma zing chawi chawi mai a ni e. Thlan awmna atanga han chhuk a, heng lai phul hmun thin te pawh kha hei hnim a lo tla nasa khawp mai a, a bikin Builukham a tam a nih hi, Builukham kung a lo awm chek chuk mai, lai thla hi nal ngawt ang patekin ah a lo bawh deuh hlek a, tichuan far kung te pawh a awm a, hei far te pawh hi thul thil lawmawm deuh chuan phun thar nge a ni, sawlai thlang lampangah pawh sawn far kung. Ahh phun a rawn to thar a awm deuh thliah thliah a lawmawm khawp mai tunlai hi Sialsuk tlang chhip lampang a hmun chung tlang kan tih bik lampang chan deuh kha ania phul hmunah hianin hnim a lo tla ve ang reng viau mai a heng hi sam fai te pawh la ngai ang a nakinah thal deuh ah kan hruaitute an la sam fai leh tur a ngai ila hei helai pawh hi far kung. Lo awm a hei far kung lo ding deuh luah a ni chhum zing phui chawi mai si a thla lak tak tak theih loh a a bul vel phul hmun vel te kan la kan la kual ta mai a nih ber mai hi hei Sialsuk tlang kal te hianin kan sawi leh sawi hnu a hmun tin hmun takah hian mei an lo chhem leh ringawt thin a hei thlasik lai vela leng thin ho khan nih ka ring a khawtual thi chuan kan chhem lo tlangpui a amaherawh chu khual khua atanga rawn kal ho hian mei hi min rawn chhem sak thin a. A lawmawm viau rualin lawmawm loh lam mah zawk a ni e helai pawh hi sawntlung pawng a ni a ah mei te an lo chhem duh nih pawn a tlang phul tha laiah hi chuan chhem tawh lo se kan ti khawp mai ti hi mahni ah kan khua chauh Sialsuk khua mi te chauh tah hi a ni lo helai tlang hi Mizoram mipui he tlang nuam tih a kal duh apiang te tah kha a ni tawp mai a chuvangin a dim dawih kawngah pawh hian mahni khua te. A nih loh vangin dimdawi loh ringawt kha tih tur ni bik kan tih tur a ni bik lo a, kan dimdawi tlana khuarel mawina khuanu siam tlang phul hmun mawi leh nuam tak te kan dimdawi tlan chuan Mizoram mipui te hian han len velna tur hmun mawi kan nei belh zel kan nei chhunzawm zel dawn tihna kha a nia tlang hmunah a rem lai laiah mei chhem a bawlhhlawh paih ringawt te hi ah kan tih tur a ni lo tih te pawh kha hre thar ila a tha awm e ah hei vawiinah pawh hianin niminah helai hmun atang hian thla kha la a nimin ang deuh chiah tho khan chhum a zing leh chuai chuai mai a a buaithlak ve ang reng khawp mai engpawh nise chhum zing karah hianin a tlang a dung ah hian vawiin chu kan chhuk thla ve thung ang a ah chhum zing mahsela a tlang phul hrinna te hi chu hei hnai deuh hlek a an lak hi chuan a lang tho a helai hmun te hi khi tikhian khilai tlang a chhip lamah pawh khian thlan a awm a tin helai hian thutthleng khaw hawina tur han thut pahna tur a awm bawk a ni tichuan tlang chhip lam atang chuan a hniam lam panin tihian kan chhuk thla zel a phul hmun kha tihian a ni thla vek mai a ni sialchhuk tlang phul tihian kan kal thla zel a helai hmun te pawh hi hei hnim a lo to nasa ang reng tawh khawp mai amaherawhchu tam zawkah chuan phul chu a la ni tho a helai hmun te hi nuam asin mawle. Vawiin khua hian a zir ngang lo mai sia amaherawhchu an kal ta vek vek an la ve leh zel thin ang a a tih ngaihna tak erawh chu vang khawp mai chhum a zing chuai mai sia ah a tlang dung hi thui a video erawh chuan chhum pawh zing mahse kan la kim vek hman lo a kal pah deuh mai mai hian tunah chuan he ka la a tiang hi tlang awm dan vel chu. a ni tlangpui a hei phul te pawh a lo par deuh a engtin nge heng te hi phul pangngai nge di zawk pawh kha hrethiam chiah lo chuan helai hmunah hian sawntlung pawng a lo awm leh a sialchawp tlang chhip a sawntlung ho hi a sawntlung a to duh lo riau mai a hei kan kal a henglai vel hi sawntlung chhipah kan ding a. Tichuan khi han hawi chho ila khi lampang chhum zin chuain a lampang pawh hi tlang phul hmun vek kha a ni a, a lang thui thei ngang si lo nih hi ti pawh haw lampang panin a chhuk zawngin ka kal zel a ti hian Sialsuk tlang khaw that lai a kal a it awm nen ni rawn sa uar a kan kal chho a chhum a lo zing leh si nih hi khua rel khaw awm dan te hi kan thu ni si lo a. Tlang hmun mawi lutuk mai kha a lang zau hlei thei ta lo anih hi berin a aw chuai chuai mai si anih hi tihian Sialchuk tlang hi chu a sang telh telh a nuam telh telh a a chhuk zawng hian han kal ila a chhuk zawng hian a nuam thla leh telh telh a tih mai tur a nia nuam lo nuam lo lai reng reng pawh hi a awm mang lo a ni e a nuam vel vek a tihian tlang hi helai hian. ah a mual dang a awm leh dawn a khulai khu a ruam lai a kuam deuh lai a kawn deuh lai a lo awm ve leh a motor kawng a kal tlang a ti hian helai hi a lan dan vel chu heng motor kawng chuan tlang hi a dung a zui lo in a sir pangah hian a hel zel a ni motor a kalna hi ti hian ke a kal hi chuanin tlang dungah hian nuam takin a kal theih tho bawk a ni chutiang vel chu a ni a ka tawlh thlu tep nghe nghe a ni tunah khan. Heng lai hi ti hian ngaw in alo tla zep ve leh a ngaw alo tla zep a tawi te in helai sirah hian tlang dang kha alo awm leh dawn a ni. Sialchuk tlang pang kawng sir vel chu hetiang hi a lan dan a ni a helai tlang bawk khat awm leh hei chu ka kal tawh lo mai ang a thli rawn thaw leh hum hum tawh a ruah hi sur leh dawn nge ka hrelo a a motor kawng kalna lamah hian kan kal thung ang a ti hian. Thantluang ka kawn kha kan pawh thlang a chu chu helem hi kawngin a pawh lai a ni helai hnuai phei velah hian thingsemim tla te kha awm thin ka hria tun hma khan tun hnu hian a la awm em ka hre lo a van deuha tlang kan kal pawh khan thingsemim chhar tur kha awm nual in ka hria hei tun fur lai tak hi chuan tlemin a diak ve deuh hlek a tha lah erawh chuan a khul lek lek zawk a ni heng lai vel hi chu. Chung vel chu nia heti hian he lampang kan ding tuna kan en a a ding lampang hi phul hmun a nia a vei lam hi ngaw a ni zel a sialsuk tlang hi chu ngaw chhungah pawh hian an lut ila vah hreawm em em a awm lo a ngaw hnuai te hi. Bon leh khatiang lutuk kha a ni lo a, tun hma atanga reserve ngaw ni vang khan mihring hei vah theih tur hian kawng kawng tum a awm deuh nek nek a, chungte chu Sialsuk zo ngaw vei vah te pawh hi ti nuam tu a ni ve a ti hian hei an kap thla a kei hi kan in fit lo khawp a thaw hi lak vak vak hi ngai thin a ni in fit ta lo chu tichuan helai hi a kawn deuh lai chu kan thleng thla leh dawn chu ni ta mai a hei waiting shed a lo awm a helai hmun hi nimin kan video hmasa episode 2 ah khan Ih kan la nual tawh a helai hi chu thui kan la lo ang a heng lai vel lan dan vel hi tlem kan han ti lang ve leh lek chauh ang ah khan min lo ngaihsak ula tin chuan chhiar chu tlang a nia saw rah lehlam sawn thlir ila tlang bawk dang a lo awm leh a tihianin chhiar chuk tlang hi chu a tawp thei lo maw tih mai tur khap hianin tlang a awm tha tlang dung hi a inzawm put mai a. A nuam em em a, phul a hring tha a, kal in ke a kal a, hahthlak lutuk lo a kal theih ni bawk si, ah boruak thiang kek kawk thlifim tleh heuh heuh na hmun a lo ni bawk si a, ah he Sialsuk tlang hi chu Pathian hian malsawmna a vur nasa in Pathian hian a siam fuh khawp mai saw. Han hawi vel ila chulai saw tlang a nia thli a thaw nasa hum hum viau in ka ring a a ri rum rum mai thei a ni he comment te pawh hi a ngaihthlak thei ang em ka hre lo a tichuan hei khual khuar tanga tlang lo leng te pawh an haw tawh dawn a nih saw an khalh haw mek a chutiang vel chu a ni a heng hi chu episode hmasa lamah khan thlang lampang hi chu kan ti lang tawh a tunah chuan a thlang lampang hi chu kan ti lang belh lutuk tawh lo ang a he lampang hi Thantluangkawn lampang kha a ni e. Tlangah hian Thantluangkawn atanga Theirekawt thlek pawh tur hian trekking route a awm a, ramhnuai kal duh te, thian ho te, zirlai te, sikul ang chi te pawh sikul naupang te hruaina chi viau a ni a ti hian ramhnuai chhungah hian kan lut chhin dawn a, thui tak chu kan lut thei dawn lo a, helai hmun hi hei ti hian trekking route tha tak mai Sialsuk tlangah hian ngaw chhungah hian a awm a hei mahni sikul naupang te leh mahni fate pawh aniang ramhnuai chinchang han hriat tir duh chuan kal hrehawm si loh hian tihian kalkawng tha takin an lo siam a helai hi tihian a kal phei zel a theirekawna a chhuak phei a theirekawna piah chu patling tlang a ni tawh mai a khu trekking route chu tihian a kal thla a ni tihian kei erawh chu helai hmun Tree house tia kan sawi amaherawh chu tree house dik tak chu ni lo a tree cabin te kan ti dawn a ni line cabin te a lo awm a helai hmun hi Sialsuk tlang tlawh tu te hian kan hre tam vak lo mai thei a hei hei hi kan bel chiang leng a tihian hei a kalkawng chu tuna kan hmuh ang hi a ni a tihian in chhawng khat a lo awm a a chung leh hnuai a ni helai hi thian ho te ah mahni te pawn a riah theih a. Helai hmun hi Sialsuk tlang kal te hian a va piah deuh a ngaw chhung a nih vang hian ih an hmu lo fo thin awm e kan bel chiang dawn ang a helai hi hei a lan dan chu nia man chawiin hei hi a riah thei a ni chhungkua te thian ho te pawn a riah thei a riah man hi a to lo a tin hei a kawtah hianin mei han chhemna te zanah te pawh thian ho a han zai a mei han chhem te pawh thei ang helai hmunah hi chuan chuan hei a kawt kai te pawh hi hei helai hian rem deuhin lung rem te a awm a helai hian ah eng eng emaw han tih khawm thei a nia a inkal avangin a chhung hi chu kan lut thei lo ang a helai hi Sialsuk ka tree house tiin kan sawi a amaherawhchu chu tree house an tih tak tak hi chu ni lo a tree cabin. Forest cabin kan ti dawn a mi? Ah, Sialsuk tlang cabin ni mai rawh se. Chutiang chu a hmun hma awm dan a nia. Inthiarna a awm a, septic tank a awm a. A chung hi ti hian a chung leh hnuai hi a chhungah hian a inkal pawh thei a, a sirah hian veranda a kal kual zui bawk a. Chung ang chu he cabin awm dan hi nia ramhnuai a riak. Peih chiah lo amaherawh chu hmun fian bial a riak duh tan te chuan helai hmun hi riahna nuam tak tur a ni ti hian hei a inhung kual put mai a thingtuaiin helai hi hei helai hi septic tank a awm a helai hi bathroom tha tak a awm a ni hei hi hnung lampang lan dan a nia hei thing leh thing inkarah ti hianin cabin mawi em em mai a lo awm bawk a hei hi mi hian an hre lar lo a. He Sialsuk tlang kal tam tak hian an hre lo a, Thantluang kawn a kawn lai taka ah kal lamah chuan vei lamah khan han peng hret ila. Chulaiah chuanin trekking route zawh pheiin tawi tein helai hmun hi a va thlen thei a, tawi te kal leh khan a ni mai a, hei a hmun hma hi a nuam khawp mai. Helai hi a chhungah hian inchung leh inhnuaiah hian a riah thei a, hnuaiah te pawhin ei siam thei a nih ka ring. Mahniin ei tur in keng ila ama thian hoin a nawm a rinawm viau a ni, a nuam ngawtin ka ring a, helai hmun hi ah tlang tlawh tute pawh an va thleng phei fo sela, thlalak nan te pawh a mawi ang tin sawi ang khan hmun fian rial sava hram hriat chu chuah theihna hmunah khanin helai hmunah hian riahna a awm a, a inkalh a, Sialsuk tlang enkawltu gate entry gate ah khan ih riah duh chuan booking tih a chahbi lak mai tur a ni a, helai hmun hi man chawi pawn a hman thei a ni tih kha kan han sawi duh a, a chhung hi lang thei em aw thim deuh hlek a, a chhung chu a lang thei lutuk lo a ni ku mai chhemna te pawh khu awmin ka hria bathroom te a awm a tin hei a kawt lampang pawh tikhan han hawi ila tihian a inhung a eng nge ni a countryside raih mai a ni ah. Ah hmun te hi a lunglen thlakin a nuam dangdai vel khawp mai a thelh nuam bawk sia bul vel hi. Chuk tlang tlawh tute kan han ngen leh fo duh thin chu helai hi Thantluang kawnah pawh hian bawlhhlawh paihna a awm a, hei bawlhhlawh a bawmah chauh paih rawh tih a lo inziak a, chuk tlang tlawh tutena bawlhhlawh an hnuchhiah hi han en ila hei ah plastic bottle te theitui te leh. A in chi chi hrang hrang te polythene hetiang ang chi hi a ni nawk mai a hei a sirah pawh hian zu bur ruak te a awm a kan tlang hi min dim dawih pui ve ula in rawn leng zel duh nih pawn nuam ti tak leh fai taka kan len tlan theihna turin helai hmun bawlhhlawh paihna hi ih a chhungah chauh hian min paihsak tawh thin turin kan han ngen cheu a zu te in lo in a nih pawn ah mahni zu inna hmunah hnuchhiah mai loin heng bawlhhlawh bawm awmna hmunah hianin ah min paih sak ula hei helaiah pawhin bawlhhlawh a awm a bawlhhlawh bawm a awm a tichuanin kan fel fai tlang theihna rinawm a mizo te hi nga ti nge mawni kan kalna hmun apiangah hian kan sul hnu bawlhhlawh ang chi hi kan hnuchhiah fo thin a ni hnam pui zawk te hi chuan an sawi thin a. An thil tih bawlhhlawh tur ang chi hi hnuchhiah loin polythene ah bag ah te an khai haw a, a paihna hmun turah khan an paih mai thin a. Keini chu inchei nalh deuh te, motor changkang deuh ten tlang te kan rawn leng a, kan han leng a. Kan thutna hmun, kan awmna hmun hmunah khan kan thil eina leh kan thil inna a bawm leh a bur te kha kan hnuchhiah a, kan paih mai thin a. Thenin ramhnuai ngaw chhungah te an lo theh lut a, hetiang hi Ih a tha lem lo a, kan environment ti chhe tu tak pakhat te pawh a ni a, chu chu he video siam pah hianin awareness atan kan han sawi leh lawk a ni e. Vawiin kan leng pawh hi thli in a leh pek khawp mai a, heng hmun te hi hei han en ila ah a hring mawi em em a, amaherawhchu a hmunah hi chuanin thli a thaw nasa a, chhum a zing chuk bawk a. Henglai hmun hi kan episode hmasa lamah pawh khan tlem tlem chu lang tawh a, ah Sialsuk tlang bul thut lampang a ni mah zawk e. Helai hmun hi han thlir ila Sialsuk tlang pang per hnuai lampang a ni a, tun hma British ho ina kawng an laih Aizawl leh Lunglei inkar kawngpui pawimawh tak a ni thin a, hei Sialsuk tlang pangah hianin kawng a kal thin a, Sialsuk ah chuanin kham hnuai kawng Kan ti thin a, helai kawng hi tunah chuanin motor tlan theihin hman a ni tawh lo a, ke a kal nan erawh chuan an la hman theih reng a, helai kawngpui hi han en hianin ah lunglei lampang pan pheina kawng a ni a, tun hma British hun laia an kawng pawimawh tak kha a ni thin a, a hun lai ngaihtuah chuan heng hun lai hian British officer te, sipai hotu te, ah civil mite pawh a ni ang, chhim lam mite pawh ah Mizo A khualzin, tualchhung khualzin te pawh henglai kawng hi chun zawh nasat thin ka ring a, a khaw danga mite pawh khan helai kal pha nu leh pa te ho kha chuanin sawi tur an nei nual mai thei a ni. Helai kawng hi a Sialsuk tlang pang a hnuai lampang a awm a ni a, kham hnuai kawng phei a nih avangin vawiinah kan han kal remchan takah chuan kan han ti lang ve lawk a ni. Ti hian han hawi phei leh ila heng lai ah he lampang hi khi lai chhakah khianin lungphun a awm a a thlangah pawhin a awm a hei hi len laia lung a ni a tin he lampang hi sawhchet kam chho. Agriculture Rest House lampang mual thla kha a ni a, Sialsuk tlang hi hei a pang a hnuai lampangah pawh hian a mual dung hi la awm thla a, a hring tha em em a tunah hian khu lai a lo lang det det khu Agriculture Rest House a ni a, Department Agriculture Department ho hmun a ni a, Rest House ah hianin mikhual te pawh thlen theih thin a ni, tun hnu hian thlen an phal ta em ka hre lo a, tun hma kha chuan mikhual thlenna te pawh a awm tha thei viau a. Tunah hian department lamin engtin nge mikhual a civil mi hi thlen an phal em ka hre lo a, tin helai tuna lo lang hi Sialsuk veng tawn tirh veng chhak lampanga tawn tirh veng thar a ni a, Sialsuk kawngpui atanga han pen chho a veng lo lang hmasa ber kha a ni. Hei Sialsuk tlang chu kan hmuh ang hian a pang a mawng lampangah hianin khua kha a lo awm chho a, tuna kan hmuh kan sawi mek Agriculture Department Rest House te pawh kha a awm a. Sialsuk tlang kal tur hian a kal dan chi hnih awm kan ti tawh a, kan episode hmasa berah khan ih tuna kan hmuh lai hi Sialsuk khua luh chhoh dawn zero point hotel vel awmna atanga kan chho a, ah khawchhung han luh chiah ah khan kal chhoh chuan vei lamah khan kawng peng a lo awm a, khawchhung luhna kawngpui lo zawkah khan he kawng hi a awm a, he kawng hian ih tlang gate kha pawh chho tho a ni tihian hei tuna kan hmuh ang hian cement in an zut a tlan nuam tak a ni a, khawchhung lut lo pawh khan khaw tawn tirh a peng awm hmasa ber vei lamah khan tlang lampang hawi zawng khan tihian tlang kawng hi tlang pawhna kawng hi a kal chho zui tho a ni tichuan helai hi tian hei tuna a lan dan ang hian tikhian a kal chho a tlang gate ah khan a chhuak chho ve tho a helai hi mikhual kal tam zawk hian an hre lo a sawtah khaw chhungah an tlan lut a a pawina awm chuang lo a amaherawh chu lai tang pawh hian a pawh theih tho a ni tih kha kan han sawi tel duh a hei a hmasa nachina kan sawi zuai ang khan helai hi agriculture rest house a ni a chhung a lo zing nasa lutuk a tun hma chuan a kawtah te hianin pangpar mawi tak tak an ching a eh a hmuh a nuam thei viau tunah pawh an lo la chei tha viau a helai hi department rest house a ni a. Ih mikhual thlen te thei em ka hre lo a amaherawh chuan mahni staff ho te chu engtik lai pawn an thleng theiin ka ring a helai hmun hi hei tlem azawng kan han ti lang nawn leh lawk a ni e. Sawi mek kawng tlang pan chhohna kawng kan tih kha tihian a kal chho zel a tihian erawh eng nge ni khawchhung atang a rawn lut chho kawng nen khan tihian helai hmunah hian a inpawh a helai hmunah hianin hei a lei min tun ruah sur khan lei a ti min deuh hlek a kawng chak hi lo min nual a hei he lampang hi khawchhung lampang pan thlana kha a nia tuna hetia kan pan kan hmuh lai hi khawchhung lut lo a khaw tawn tir lam atanga kawng kal kha tihianin tlang pan pheina kawng kha tihian a pawh phei ve tho helai hi a inpawh khawmna lai a cross road lai chu a ni awm e chulai chu saw tichuan kawng chu kal phei zel a sialsuk tlang pan chhohna kawng kha a ni ta zel a tichuan tuna kan sawi khaw tawn tir atanga tlan chhoh ve thung kha chuan helai ah hian a rawn chhuak phei ve leh thung a ni a sialsuk la kal ngai lo tan chuan khaw chhungah kan han tlan lut a. Helai hian kawng peng thuam a lo awm a, hemi kawng peng thuam he lampang hi chu a ngil a kal hi chuan khawchhung a veng thlang lampang kalna a nia. Tichuan vei lamah hian hei sign board a lo intar a Sialsuk tlang panna a intia zoom deuh anga helai hi Sialsuk tlang panna a intia. Tichuan helai a tlan chhoh hian Sialsuk tlang kawng chu a lo awm ta a, helai hi. Mikhual a Sialsuk la kal ngai lo tan a peng hi a hriat lo ve theih riau a, chuvang chuanin ih kan han ti lang zuai zuai a ni e. Awle, tun tum atan chuan Sialsuk tlang belh chianna kan episode thumna chu tikhan kan duh tawk leh riang a, remchang a awm leh a dangte pawh kan la siam zel dawn nia.